ding di collection clear tu te in zafa in zibai kabu ka chu kan channel te ila subscribe lo ni chuan min lo subscribe to ring kan in so me ole zibai ule when he December ni sang hi sum hi pali ani a Rebecca lalom sangi no pang theng pon kan share theu karinga Christmas lo her so apianga Christmas la moi em le hit em a la kan play zia satu nge me khanin a hate comment kan ti don nge dot mulom laka I a haters te kan ti don zo kami khang kha aron chang le ta tin I a Facebook page lama te po hetiang ang ti ching ho hi kangoi me to don lo ti te po khan thu kha I aron po sa chu chu karon share chhuak don ani social media a kalana pianga ne thei ang beramin sel te chu kala sha thiam ka muliam the ma se dot muluma comment she lo de haulaka kangoi mai big to lawang case ka file ve to ang min ti ve ma to ngaidam po min lo deal ni se an ni na zong le an mail ka tilang ve to ang chapawna min lo ngai sak lo sham ula kangoi renga kanui liam ve mai ma se mi pui hian oi chin hi an lo nei ve tho zel selepin nia ngoi mai ru inti ngot chi ani lo mishing ve tho ma ni na nimya lawa dota an komena wangin kan mual pho ve the in soifia du su min ti ve pol te po inum ve mai the ma se hetiang hi serious lu tukani hi thil danga ti chuan an du tokin min lo selin an duangin ka om lo po ani the kangoi rei ve to achia zong hi ka tur ani big law amman manin dotin social media a min comment na tuareng tur ka ni big law in poi ka soipo ka shelawa mi nuna kalwa buai ngai heklaw tun chu min law she thiam teu khai ti hian midang pon film khunan lo mang se ka ti khop mai tu te ma hian achia zong an don hi an phu big law ti in caption ron da a ti chuan a video hi kan enanga ti chuan engtin ni alo comment ti po kha kan thlir ton ani video hi in play pa sap phot tiang YouTube an post chhon le comment na han an live na han ka va comment na chadun si an rui le ton yang kan pa paisa pat po hi ron pele va tro se ti in ka comment na hi thu dik law ni a ubek chunga po ngai dam ka dil tak zet ani e so ngai min law ngai dam mo se o ti khan me chi pakhat hian ngai dam dir na kha aron po sa engtin ni a comment ti kha kan han en le lo ka nge chedun ve sia an rui le to ni hi kan pa paisa abat kha ron pivat se chani mai midang abat sakpo ka shenwal tin ron komena adang in an ron reply ne na chon oi kaning e oi tak mi tu zok nge ba a ti te tren khati chon lo oi tak hin om thina ni tin hetiang paisa bat na chungchang pe chu thil za thak le mual phau thak a engting nge kan suyang mizo society a chuanin he ba ti hi aza thak ani milar anga po he banei wanga han mual phau te chiam ti po kha an lo om ve nual to a I tin mizoram chunga nga hi chuanin milar he kima zai thiamina asoi dan ang devin mizoram chunga milar selep tuma tak kan om hleiniam selep ani tak theilo mi puishat kan hloa chu ni mai atia hei ram dang anga inge kan milar te hi ram dang anga va selep te luam angkha I mizoram chung zim te hi chuan hei kan la ni ve theilo an la om ve theilo wa tin mizo mi pui te poni se hei ma kan son to a tin kan rampon ma son na changkang na lama po ma kan son tang le a hei tun icon bawra ka te po hian ma kan son zia hi alang viawin ka sha tun ma te po lo ni sila he kan milar masa te sai lo te po lo ni se I ramdang milar ne na te khin lo turani ramdang milar te chu hei hausak puinan millionaire ni puinan ti khanan mang thina I hei kholai han chhuak lek se tha lak pui tu te engtirnan hei bodyguard ni engkhatyang khanan chhuak thina ni mani mai po khanan chhuak I le thei thin lawa I mani an chwa du pon aruk ti khanan kal thina kha chu ka soi zau lo me nga kan shiat vek karinga ti chuan kan mizo milar te han ngai twale ta ila tuna ka thil soi chan hi atopa mor ka ron bok dona kan mizo milar te han ngai twa ta ila ti hanin kanin mom ni he kan lawin muta ni e so chu TV azai ka muto YouTube azai ka muto kan tia a chenin tema englo de ofal khan han ngai sang de ofal khan in thak te kha ti khan kan lo lak puya status a kan da chu zong chu I sap anga te chuan he
an thalak pui ringot te po kha he an zwar thina ni chu tiang khop chuanin mizo chu status a kan da he nge mani thalak post na FB mani page a po kan post lu tuk lem lawani status a WhatsApp status a kan da he milar ka mo kan tia azo there I khatiang kha ni lawa ram shang shang I he tikhang ka soi kop zelanga kan sha thiam me karinga mizo le ye kan mizo pui te le namdang milarte I karon khai khin chho char chara kan sha thiam me karinga I ka soi ja chu amor kan lo bo kanga kan milar kan nei dan thi tikhan kan shang biawin karinga I amor bok na chuanin sap milar te chuan haters tam takan neya do tam tak te punan pu china tin hei mi thi ang hel te punan chwa chang omani I tam tak hi chu atam zo khi tiang sap kan milar te hi an tong chuak ngai lo engtin ma hei mi thi hi alan ti pun le dot mhluma an pu po hianin I engtin ma hian an chang let ngai lo ani enge chan kan ti chuanin khang haters te wang khanin I enge an ma ani tilar tu tian nia khang haters te wang khan ani chuan sum tam takan la a khi ta million chunglama an leng dai ni kan mizo society kan han envia tema milar deu kan mu chuan hei haters ni ve kha kan han tung ringo ta khatiang tur ani lo mizo hi nam tlem kan nia ka soi fo tuang khan mizo hi nam tlem kan nia in dom kang tur in choi sang tur international thenga I enge in tir chhuak thei tur khopa in support thathi kan mamoni helai ramchung jim te a mani social media a platform a enge du kan soi the wang khanin changkang na mokanin tirunga ta haters ni de kha changkang na ni lo tin he comment shang shang enge champhai a te po ni se I aizola te po ni se he milar tlema mi pui shat ve deu kan tiang chu I mi pui shat ve angte an soi tam tak hi chu hei shi oman ti thina ni mizoram chung jim te a hian Christian rama hian mi pui shat ni hi shi oman ti ni enge kan ti chuan I mihring chu tin lo na lai kan nei vek a fel lo na lai kan nei vek a soi sel tu te pon fel lo na lai in nei vek I chu tiang ang chuanin he mi tin lo na lai te ya an nui zat khak na lai te ti zo kang o khang ang te kha I soi chwa nuam kha kan ti tat mai china khang te kha Christian zia mo ti kha hanin ngai to vi taila I kan channel ti lo en chin chuan he ka soi ngun to khop maya tin Rebecca la lom sang bi po hi he ngai zong nei chung chang a po hian to la hlo ve em mani I man ni de po khanin IG live a khana re ve re de to khata po khanin aron lar ve cham to I mishing hianin do thei chin hi kan nei ve ni limit chin hi kan nei ve a tin zaidam zok zok lo te mi ze shang mi thin chemi ti kan lo om china tin me chha pe chu he mood swing kan tia period dona te khatiang te mood han off lai te po kha I mi pa te ai han kan nga le zwala nia tin me chha lo ni na lai han chin chha de hlep te po khathil lo om the na khanga te po han dibi kai pui adim om lo ka tia ke chu dot mulum lak chen khatin an lo oi I tikhanin va comment kher lo ma se a comment lo mutu te I khanin an lo share jeng dan to tura chanin I min Rebecca le lom sang chu azai thiam ka ti nia o an ka ngai sang tu kan lo ti chan ba nga lu tu khani mai don ni I tong kam pakhat wang khanin I mi nun pum mi ma hun pum kha I mi chanchin ani lo na puya khan chanchin kha ini tir the ni title kha I pe the ni a che zong in han ti ang mo I chu wang chuanin kha tu na comment video a po khan ngai dam dil na kha kan mu anga I ta khan a comment da na kha a she to mu mal lo ni mi a comment tu chuan an thil chuta kha an chuliama an auta apps dangan khoya he an she chun zom to lo chin ma se alo chiar tu te a thu nu chia khanin eng ang nge in nge a mishing pui te ngong ti kha I ti khan in sha thiam mai karinga a comment tu a poi soi tu te chuan in a thil soi da na kha a she to lo reng I a soi tu nge po khana soi da na kha she to lo ni ma se a soi chu a lo dong song tu tan kha chuan in so ta he na kum thleng kwa dei tur chanchin kha nu chia chu wang chuan khatiang khati to lo sham tiang o kan mi zo milar te I enge kan ka enge Mizoram chunga kan mi pui kan hmel shat te kan selep nei ve te tiang o khang te kha asoi che tu ni lova dom kang tu ni zok te tin kan du zong le kan ngai nat lo zong ani chuan ngoi thia mila I mizo ti enjoy sang tur tham lek kan ni kan nam kan tam lo kan sha chu wang chuan enjoy sang thia mang u mi du zong kan ti thei lo ani ponin apui soi lo zong in Bible chuan en tinge ti kan ti chuan
mi a po ngoi reng chuan mi finga chiare ni ati kha chuwang chuanin Christian ram kan ni a I kan thu zia kan thu mal khat po hian mi thinlunga tina em theya mi thinlung tina tu ni kha I tu ma hian kan du ka ring lawa chin kha chuan kan lo du po ni mai theya ma se kha thalawe isim tlang tiang o enjoy moi tur kan ni hey Rebecca kher lo po hi kan milar tam takti soisel na hian tok ve na sa thina ni kan channel te hi la en ngai lo chuan in ti khan lo to kwal ta ula sang video ati po khan karon soi ve chiam to khang te po comment pakhat wangin amit tui kha atla top mai ni ka soi fo tuang khan a comment tu kha chuan in avasya zui chuang lo ek lo komina ni mo te po ti mai the ni tu ka chuan tui tak te pona mu mai the ma se kha thu nu chia wang khanin ai enge a thu nu chia wang khan am sing puya khamu thei lo ten enge ngai to na thui tak engting e thindim ut te ti let vak ngai na kha om si lawa milar ni wang hianin zai dam thei ngot lo ni dik tak soi chuanin he milar an nia an do thei tur a lawm han ti ngot te hi thil ni dan tur ni lo milar an nia mihring ve thawan ni har sat na te hei mang ana te ril runat na te thin rim na te thin chhiat na te an nei vek ma se an na zongin milar lo angin ti te ang an na zongin an ti lang ve thei lawa an khongai thak hle zo kan thin rim na te po dik tak soi chuanin an soi chwa ve pun kha rem lawa ni thin rim chang tam takan neng tun tum chau lo po hi Rebecca po hi thin rim chang tam taka nei kan ringa soi chuak thei lo a chan chu khatianga han ang pung sela a ming chatur chu ama le tho a chan chu zoram shata mi pui shata khatianga kan zai thiam nei ve masak pol te lo ni na la ya khanin ama lo ngai sang tu te lo khu tu te po an tama chung lai kara chuanin mi pui te thalai te do pang te thlingin phone kan nei vek to kan phone smart si khan ke mani hi kan smart tel lo thina kha pui ke ti to kha chuwang chuanin Rebecca la lom sang ni chungchang kher lawa po hian kan ri ru zong hi va soi chwa kher hi ngai lo kan ngai zong ani pon ngoi ve me tor ui meli ka ngai lut tu ka mu da ti off ti pon hey va soi kher lo khanin enge apnial khan imuda ti o wang kher khanin apnial nei tu kha amud veti chat ve kher kha ngai lo khatiang ang deuh khanin kan ngei zong te kan du lo zong te ni chuanin en lo mai ila toy liam mai la en tur dang kha tam lu tu kan ye kan du lo zong kha chu kan en lo thei lu tu chu wang chuanin mi pui sui tu ni lo wila mi ta na lom zong te he thil lom tak te kan va soi thei lo an ni chuanin ngoi ngamila soi lo mai ta ila ti ti kha he nam chang kang na sia ani ti chuan a top lampang kan lo hnei tonga a top bera kan soi do chu kan ron soi zung a he buai chung in video ti karon siama karon soi zung a karon tong rang deuh ni chuan min lo she thiamola a top na bera kan soi do chu enge kan dam chung toite a hianin in fak sham ang u chi hnuwa pangpar in pek te a moi to thin lo ani chu wang chuan in fak te hi nuama ivan mer tha wen chu kan mer tha che han te zeu te mi ni leng hun man kha ti nuam tu mi te ta namal som na kha ini dai the ni chu wang chuan kan dam chung toite a hian kan mil chetia ti zong po ni the he kan fel ti lo zong po ni the gan that lai te mu sakila mishing chuan that lai kan nei veka kan that lo na lai kha in mu len sak lawila kan chan lai kha in mu len sakila ti chuanin nun hadam ril rusel kha kan lo nei dona mani tan po khana nuam don ema mi hotung ni ti kha a she om don tu kan ye mi kan wa hwa chuanin kan wa hwa te ti khan che om lo ke mani kan che om chuwang chan ril rusel takin tuna video lo thir tu te po kha dam chung ma hun man te kha anuam bi ka ril ru chereng ril ru she om reng a man ai chuan ril ru she se takin dam chung khalo mang torin du sakna sang ber karon hlan ngal che kan video ti minau clear saka wangin kan lo me